Movie a intrana vaimin huna papakhat lo langin thil zona nei ti a hriat thei hepa hi a hming chu Lin ani vaimin huna chuan tu emo rontlan fua lo lang Lin chuan like chuan chhun vatin a en zui ngal a bia loka chuan thisen hmuin a chui zui a kal zela a thil hmuwa wang chuan mak ati mel hle mi pakhat ruang lo omin hepa hi a hming chu Murlias ni in engkima thutha hril thin tu ani Lin chuan inti huaisan lui ramin Murlias ruang chu a khoi adara akuta ngachia tiin Murlias lu chu a taksa tang chuan atla rang nor mai Lin chuan a hlau hlea hnunglama a tol phei ngal thok la kokin Murlias lu chu makti mel takin a en sin chu in thak zuin heroni nuna alo lang nuna hi Islamic boarding school a zirlai ani aruma chuan thuin TV a chuan news a en tunma mi pa ngai ve maya an ngai thin Mulia chu ti dam na mak tak nein mi pakhat chu alo ti dam mek khomi te chuan vantir ko hiala an ngai nuna po hian Mulia chu angai sang hlea ati dan te chu alo zir ve bo an zir tir tu chu lo kalin ani eroin engvaka angai lo di hriat takin TV chu aron off zui nuna chu medical treatment wang ni lova black magic manga ti dam na chu ringlo turin a hril ma se nuna eroin Mulia ti dam na chu a ring hel phal lo nikhat chu mi pakhat hian ti dam na ni lovin retheya a omlo na turin Mulia apan chupa chuan a poisa nei chun chu Mulia ma a boma chuan ada Mulia chuan chemtea chupa kut chu vitin doi thil engemaw a cham zui bok thil mak tak chu thleng zuin chupa kuta hliam chu chople chilin adam ngal chu mai chu ni lovin boma chuan poisa a khatin alo om bok chupa chuan poisa tam tham tak a nei theinan a fanu chu Mulia hnena hlan hial adu lelama nuna chu an hostel panin alo kalmek kongsira street light chu aron phezok zok mai tuemoin a hmingin aron ko a hoi phei chuan Mulia alo ding reng Mulia chuan chemtein a honga zai nuna chu hlawin leya chuan a thu som nok a thian nu reni chu lo langin engkim chu a hril ma se Mulia lam an en le chuan ani chu alo om to lo hostel a thlen nu chuan TV chu en zuin news a chuan Mulia thi thu an ron puang police le forensic lam te chuan Mulia thi chan chu an chui mek ni in an soibo zirtir tu chuan engkim chu ron thrilin Mulia hi ipa ani aron ti nuna chuan mak ati hle nuna chuan anu in thil an hutchia chu hongin a chunga chuan banbun poisa le thalak alo om thalak chu uluk takin a en Mulia chu apa alo ni ngei ti a hria atu ka chuan nuna le a thian te chu Mulia vuina an vakal Mulia zirlai pakhat Lin chuan nuna chu lo hria in Mulia ruang omna chuan a hruai nuna in Mulia ruang a hmu chuan mak ati hle a chan chu a hma zana a muang chia khan Mulia hong chu chemtea zei ani wang ani chu mai chu ni lovin Mulia ba na chin chiana omang chia chu nuna ba na po a om ve bok he thil hi thil cheng pal nge ni anga a phena thil mak tak in thup a om zo Mulia nupui pathum na zeng chuan ling chu imher hria tirin aron chibai zeng hi arai bok Lin chuan Mulia khan itan engemaw da that anei tiin room hlito taka a hruai Lin chu a chunga valutin nuna chuan pona tangin anghak thung nuna omna chuan thil dang lam thleng a om parda chu ron chein a phena chuan tu emaw an om ni nge in alang nuna chuan vapan nain parda chu a hlim ma se tuma anom lo a thin phu chu rang halin hlona chuan a khat a hnung lama tang chuan tu emaw in aron ko ngoi renga adin lai chuan tu emaw hian aron bo ma se thil thleng chu a dak ni lovin nuna suang tu ana mai ani Lin chu ron lang zuin lekhabu alo ken nuna chu bein he lekhabu hi black magic in ziana ania tuna chuan Mulia in thilati zolo te chu nang hian I chhun zo mangai ati
hele khabu hi mulia thisen kai lo te chuan an hmang ve thei lova chu wang chuan nuna hian ama in a in zir angai don ani lin chuan ron seizom lein zanina mulia mun thuru ka khruayang che ati lelama nuna champa baga chuan tongtrai alo tum lin chuan ron ti topin he khuwa hian tongtrai phal ani lo ati bagas ero mi thu sei lo ang zela thin mi ti taka a tongtrai ta tho ani chutia a tongtrai lai chuan tuemo akianga anom ni na ria a bulvel chu a en kwal chuta chuada chuan mulia lubung amu lau hle ma se in ti huaisen luin ala tongtrai tho ani lelama ngoi rangin nuna chu ruma alo lut a thian nu rani chuan video alo record mek nuna chu zona azot ma se engkin ma achang lo rani chuan camera chu dain nuna bula chuan akal ma se thom hriain a hoilet chuta kongka chuan nuna le bagas te chu anlo omreng mak ati hlea video record chu enin ama bak tuma ruma chuan anom lo nichin maya nuna emo ati kha ani lo ti a ria reni chu chi ai ngalin chu mun chu chuasan ngal adu he khuwa hian chenchil tu anei ni in angai ma se nuna eroin adu lo mulia le khabua black magic te chu zir adu achan chu he le khabu chau hi apa nena anin zomna chun ni in angai bagas nen chuan in hial zuin room chu a chuasan jeng lo langin ngai tu muk tak nei ni in alang mulia fa pai meka chu mai chu ni lovin mulia nupui pahni na fa pa ein kolbok zana ni a jeng chu khuma amu tui taka amut lai chuan blanket asin lai chu tuemo hian zoi muangin aron pot zang chu ron harin blanket chu chartumin atho blanket chu hahim chia arin lo dewin naupang alo om in thupro mulia aron kirle ania ti in jang chu ahil an mela chuan hlauna nasatak a hmu thei tuemo room chunga chuan lo ludin an lampanin aron kalti an thria zang chu ron har thutin thiltheng chu amang chia mai alo ni lin le nuna te chu mulia mun thuru ka chuan an lokal lin chuan he hmuna hian midang te hriat lovin mulia khan black magic azir thina chumi hmang chuan mitam tak an natna atidam thin ti na hil tuna chuan engkim hi imo phurna anito ma se chumi hma chuan manlaya puithu na thil kan ti masat angai tiin chemte chuan akele kutpe chu aron chun thisen chu aron chuanga zoi lin chuan thu cham tur engemaw chu hrilin tinghal tur chuan ati chu thu nuna in acham chia chuan vision maktak nei zui halin ramhuai hlo om tak hian a hliam te chu ti dam tumin a lo liak duai mai jang bulloka naupang mu chu ron harin a pia loka mu jang chunga chuan thil teklo atheng ni na hria ling zong tur chuan a chuak nuna thampa baga su vahuin nuna chunga hian thil thalo tak atheng ani tuna hian ramhuain athunun to he kho chanchin mi ten an soidu ngai lo I hredu ani chuan biakina vakalla bible vachiaro ti in a hil nuna chu kumalo harin akuta hliam te chu enin achunga thilthleng chu engma a hrechuak theilo bagas lo langin biakina haum bagas hian engkim chu hria chuangei tumin bible chu achiar tan chi atin khuchung mi te chu an boi nuaya an chunga chuan thil mak tak atheng nuna po atal boi hle bagas su thil engemaw tharhui chak tak hian ron ti topin chuata chuan a thunhok mi pui te chu bagas bula chuan ron kalin thinrim tak chuan dana bo chia ni in an lo hril naktu ka an khwa chu chhuasan hal turin an ti bok khwa chhuasan ma chuan he khwa hian thil engemaw tak chu a ngei ani tiin a thian te chu a hril engwangin nge tuma bible chiar le tongtrai an phal lo ati bok
naupang chuan ron changin tu boin fa nei chuan a fa dan anun na a hlana ngai chu wang chuan nuna nu po kha nuna tan hian an hlan ani a doda an hlan le tur chu jang hi ani ang aron ti nuna hnar chu ran thi zoi zain room chu chhuasan atum naupang hena chuan kapa khan ti sualengma anei lo ti na hil bagas le reni te chuan khwa chu chhuasan an lo tum naupang chuan ron behlomin thalak le lekhabu pe in an khwa thurukin thup chu chui chuak ngai turin ati zan khat chu nuna chuan khomi te veivak chu tu ver atanga thirin an khosak dan hriatiang tumin pona achuak mi puiten an mu chuan an ron pan mei chapakhat lokalin akut rutliak chu tidam sak turin aron ngen nuna chuan chunglama aban chu pharin thok le khata chu nu ban chu potmar thutin a rutliak te chu chople chilin adam zui hal ani chu mizana tang chuan nuna chu khomi te chuan an ngai sang hle a pathia nang mein an ngai ani naupang eroin athil mu te chu tlan ho hal fatin jang hena chuan asoi jang chuan ramhoi tharau kha aron tir le ani ati jang chuan heng thil zong zong hi a pasal mulia dark magic wanga thlengani tia ria nuna in he thil hi ati chun som zelani chuan thil thalo zok ala thleng le nge yang tiin khwa chu aruka chhuasan nga lantum lelama mi puite chuan nuna chu ron hualin an natna chu ti dam sak turin an nget chuti lai chuan bagas chu ron kalin mi pui zinga ta phuai chua atum ma se mi puite chuan an lo dang lin chuan nuna chu mun thuru ka chuan huai lein nuna kut chu chemte chuan avit le nuna chuan vision nei lein naupang avu naupang chuan mulia lu chu chelin vaimim huna chuan akalpui chu thil nuna ina mu chuan a hlau hle jang le naupang chuan khwa chu chhuasan tumin vaimim huna an local mek naupang chuan an lampana tuemo local an omin a hria nuna chu chemte kenga ron lang thutin naupang chu aron bo thu a hmel chu rabom zeta siamin naupang chu a chet khumbok jang chuan ramhuain nuna chu athonun chiang to hle ti a hria hun kal to chu lo langin a pasal mulia in naupang nu ramhuai hne na a hlan lai le ama chung nge ya a thil ti lai te chu ani mulia rindana chuan ramhuai hne na in thoina chuan khomi ta chu risel takin asiam ni in angai ma se jang rindan ero ani lo jang chu tlan chia da tum mulia chuan ronman zuin leya chuan anam bet jang chuan chemte chu dap fu hlovin mulia chu avit ma se mulia chuan be chun zom zelin thange ya tum naupang chuan jang chu ron puin mulia honga chuan rot bungin aron vitlang pop mai mulia po athizui veta ani tun hun lo lang lein nuna chuan naupang chu thange tumin abe jang chuan ron puin nuna kia chuan aron man naupang chu tlan chenghal turin ati bagas le renite lo lang zuin jang tran pui tur chuan an tan hal ma se tuma anom to lo bagas te chu mulia ina chuan vakalin lekhabu hlui to tak an mu chu lekhabu a chuan heram huai ti top dan om chun chu mulia thi sen kai nge hlana ngai ani ti in a in ziak chu mi om zia chu ti top thei tu om chun chu mulia fa pa nge hi ni in alang ma se an boina ber chu ram huai chu tuna nuna ko chunga aom sia ram huai chu an tir hlum ani poin nuna nunna chuan atuar veng hal don ani baga chuan chu tiang thil khen tir chu dulovin kongdang adap bible a chiar laia chang theng khatte chu threchuak lein chu chuan ram huai hi ati boral thei ti a ria nuna chuan jang chu kho chunga lo nuk lutin mi zong zong ma ti hlum atum ani bagas te po nuna omna chuan an ron thleng ve chia bagas chuan rang takin bible a thilin ziak chu aron cham hal mol mai chuta kho chung mi te nuna in ati dam te le ama nuna ngei chu na ti in an rak chiam mai
Nuna chuan lung lian tak chu choin jang chu a chu chor chor. Bagazin chu thila mu chuan ti top turin rang takin atlan. Ma se jang ero athiman. Mi puite po ranpung khomin nuna chu bana an puarbet. Nuna thunun tu ramhuay chu achak tial tiala. Bagaz chu atak sa dek mialofin boruaka chuan adoi kang. Mi puiten chu thil an mu chuan an lau lea an rak chiam chiam bok. Nuna chuan mi hringte ne theika nilo aron di. Bagaz chu ron har chuak tutin ramhuay no chuan at u chu aron cham le. Ma se omzia lo. Mi puite chu lo nai tu ratiin. Arual chuan ramhuay no chuan at u chu ring takin an cham le. Chuta nuna mel chu rap thak taka loin thakin ring takin a au bok. Pok le kata ring taka au ri in chung lama chuan an trezui. Bagaz le miteng katte chu ina chuan an valut hal. Room tu ruk chu muchuakin a chunga chuan an lut. Puan atuam mi hring ruang tam tak in kai an hu. Atuam na puan an pel chuan a chunga mecha ruang hir alo om. Chung ruang te chu mulia in ramhuay nena alante an ni. Ma se an triat mi alo ero. Ruang tuam na an pel hian. Nuna chu achak zual sau sawa. Achan chu heng mi thi te atang hian. Chak na anei bel zelvang ane. Pon lama chuan kol ron peng zok zokin nuna chu abo zui bok. Bagaz te om na chuan alo lang. Mi thi ruang te chu ran thawin nuna maa chuan bok khopin chibayan buk. Rabum zeta nui chung chuan bagaz le akianga om te chu. Maa chingchia chibay buk turin ati. Ma se andu lo. Bagaz chu kun hiamin ramhuay no chuan at chu ring takin acham le. Tun tum chu athok to ningein alang. Nuna chu chuat laya chuan tluhalin. Maksak tak chuan atal chiam chiama. Ramhuay chuan nuna chu achuasan zui bo. Atuka chuan mei chia te ruang chu. Chataka pumin an thaliam. Bagaz le atrian te pani chuan. Tu te main an khoi teilo turin. Le khabu chu an chara. Tu te main an zan mu tolo na turin. Le khabu chu an thukruta ane.